Ole, hello, video kan on ti chuak le ta hei tuna hian bullet tanki hi kanan khoi do na heng adum lai te hi ti that vek tur ani a chuan hei gold color in kan stripe thlabok anga anei tu pa hianin chutiang chu adu dan ani a tiang tur chuan kan on ruam mananga kan ti zo kan on ti lang le don ani khi tuna khian kan han adumin kan han bel thap phota chumi zo rangkachak rong ang chi kha khatiang khan khi tuna kan huang hian kan han stripe thale anga lo en tiang anal khop mai he bullet hi tengki po chutiang bokin chuan asira khian khi ama Royal Enfield ti te chuan adum khatiang ang chi kha kat dan dik takin kanan kata ti chuanin kanan bel dik sak le veka hemi adum gold le khimi atlerong chrome ron omsa hi ai mil em maya hei hi ati ve du in omani chuan ron ti ve te u moi khop mai ti chuan hei hi kan zo na chu lo ni ta hei alang thar in a chei viau ta ni hei ati du inom chuan ti hian kanon ti lang zel thina ti du si ti na tur hrelo te lo om the ni a chu wang chu kanon ti lang zel don ni ta hianin hei hi entok chuak thar ho kha ni ta a chuan hetlai a ma hi a pawl tak navy blue kan ti ang chi kha ni ta maro chu ama khimi a side cover rong anei tu pa hianin khami pawl tak kha du lo wangin hei a ma hi a original color le adum in pol chho si in khati kha kan siam sakta khi ma hian an bel me ka hei bel zo to na thi ti khianin muthiam mai anga ti chuan ataka khianin sticker in bel kha kan khok lova ma se ti khian kan kat chuak le anga kan an khok chianga original deuina ron chuak don ani chuan hei etlai en tok ti in ziak po hi kan bel nan to hnu ni a ma se kan kat chuak le ti khian kan khoka khi hei ti khian kan an khok anga hei ti hian original sticker ho kha aron lang le ta vek ta ni ti hian ati ori in atinal em maya heng te hi ti hian kan han ti chuak thar deuh hleka keima ni chei to dan chon threng katai chon min kan hi ek vek thina ma se hi vek ai hi chuan hei hetia lo kat lan sak le hi alo nal tariau maya hi kan hmu chhuwa thar deuh ania hei ti hian khimi khi chu original vek ani ta a ma a pawl tak tuk mai hemi rong ku tiang rong deuh khu ni ta a chu ti heng kan siam sakta ni khi dum neng khian in pol dal chho khatianga in mu chho ang khan kan buat sai sakani ta a moi takani chuan hei hi scooty a kan bel tur ani a van theng reng mo khatiang ang lampang chi khan nei tu pa hian an du tlat maya ti chuanin hei hi chi hrang kanan ti khom vela graphic a khi chuan hei kan nau te na an rep mala nei tu pa pon vil uluk khop maya hei khoi sang ati hian rapping hi hun adu rei thin khop maya chu wangin in dai hi ngai em dor danga phei chuanin in nga hi ngai viau thinin karing ani dor danga hian keini IMM bar tam hin omangem ti velania chuan he ta thenin bonnet hian lo ti dum boka adumin an du a heng thei kan lo ti sak mek boka khatiang khan in dai ngai lut tuk ania kan na tho hi ma se keini chu kan tama wang hian kan khoi kual thei vek thina hei kan han rep zo to chu ni ta a he ta te khian khi isua lem graphic te adu wan kan han bel kai sak boka hei hi landan chu lo ni ta ti hian
mawi takin a rawn chhuak a hei hi a rawn kal nawn leh a 2K clear a lo kah tir vek bawk a tlesar in tikhan a awm a mawi khawp ani hnuai lam te pawh hei ti hian kan chei sak vek a chuanin ti hianin scooty te pawh hi ni se kan mechanic hianin an phelh dar vek a bil thei zawng zawng ang hi chu kan bil sak vek ani chu wangin kan rep hun chung hi a ti rei le zuala hemi kan bil vek awang hian hetianga rep dua ron kal hi chu hun in on siam ve de wangai chuan heta hian bolero khi mi original sticker te pawh hi kan siam thei vek a kan nei vek to ta a tuna te pawh hian original sticker hi Mahindra cha chopangai an ti an tia kan dawr an ron kala hei hi kan englo dawna chumi rualin sun control pawh kan bel leh ngal vek boka sun control te kha tuna khan kan bel ngal dawn boka ta hian entok hi hei pawh hi hei Chinese lampang thimin a rawn duh a hei kan han tih chhuah sak le hei pawh hi mawi leh khawp mai a hei ti hian a zia hrang hrang te kan chei chhuah dan te kan rawn la ve zela heta tang hian a chei duh kha chuan idea in nei theih nan tah hian carbon fiber zia kan han dah sak a in duh tur awm ang kha chu in thra thiam lo ani pon Pinterest ti apps kha lo download ula khata khan han zong ula chi hrang hrang nal lutuk tam taka awma khata tang pawh khan idea in ron nei thei mai ang entok hei te pawh hi Chinese theme khi samurai te da nal tak ani hei pawh hi maw tiang lam chei duh tan on tan chuan fu cher cher tak ani lo chuan a in ang put put khal kha ni mai a chidang deuh hlek hian ke chu ka lir thei kan ti te ang ti kha chuan in duh thu sam ang khanin kan lo chei sak thei reng cheu ani ti kha kan an soi du ani ti hian hei dragon lem te a hrang hrang apat khoimolaya te kan an dah le zeu boka malama chuan samurai lem te Chinese nulai na akeng lai lem te khatin khan kan han dah chho boka chuan hei hi michina ka soi kha ni ta bolero sticker thar kan vuah sak dawna lehlam hi chu awma lehlam a awm lova rawng an kah engemaw awang khan heng original sticker te pawh kan nei vek ani a duh tan chuan pan theih reng kan ni a khi tunah hian an bel dawn mek a heng phei hi chu heng transparent a film chia khanin kan print veka khimi a rawng graphic kan print lo na zawng khian ama motor rawng original khi a rawn ring leh ngal zel boka a daknal em ringot mai ni ti kha kan an sei duh ni se chuan hei a chhung hi kan dawr chhungah hian ti hian motor hi a lut thei vek awang hian sun control bel nan hian a rem em boka ni sensa hnuaiah te engemaw in ngah tlok tlok ngai lovin dawr chhungah hian hadam takin kan bel sak thei veka chumi chhung chuan thingpui sen hang te pawh tikhan kan in pe a a duh tan in theih zel ani bawk ani tih te kha kan soi lang duh tel ni se tunlaiah chuan hei coffee machine te hian dah thin amah se ke ni chuan dah lo teng u kan tia pum te hian tunlaiah chuan a lo ngei vak lo zawk to thingpui sen hang hi a hrisel zawk ani kan tia ke ni chuan han ti le tlata thingpui sen maw Christmas dawn thlasik chho vel ani phei chuanin kurtai te nen tikhan chhop chhuah te pawh kan tum le ni tih te pawh kha an soi le duh zuai ani chuan hetah hian bike lampang khi sticker engemaw lai te duh te tan pawh khanin ho te ang a lang pawh kha kan khawih kual vel vek mai ni a full rep pui kha a duh lo tan pawh khanin sticker engemaw lai a rang ka hli a duh han ti ho tan pawh khanin kan in hong veka kan ti thei veka
hetlaya ero hi chuan hei full sticker abang zong zong hi hetiang hian adu wang hian kan han ti sak le a R15 V4 mo anal le em mai ni hei heng te po hin lung oi em mai a tiang hian in mani du engemaw monster te Yamaha khatiang ang chi sign du apiang tan po han ti thei veka hei hi adum hlang matte black a rep tur ani a arang khi om nual awang khianin a matte black in min rep sakro atia heng te po hi kan han thlon le vekang kan han rep le vekanga khi tuna chuan dum hlang vekin lo man ei tu pa hian sticker chu da lo meang ti hian a mawi ma zokin ka hria a ti wangin ti hian dum hlang topin kan da ta ni hei han en kual ula adum takak me ta hian hei hi MZ u lama kan chuk thlak na nia kan ron da le zuaya an motor ho hi i belan du a Mizoram University ti kha ama le hnunga an motor thar ho hi i bel kai ngai wangin amaro chun ni hian hetia kholakata m ti mb khatiang chau kata mz z chau kat ang chi khan an du to lawa keini transparent a kan print ang vek voi khata Mizoram University ti kan print chhuwa vek ang chi khan an du khatiang ang chi cut out neu alphabet a bel chi kha chu khok le du em en tia keimani hi ti hian min an lo ko hmuwa kan lom thin khop maya miron bepopa keini chuan print vek in zom vek ang chi khanin kan zuk bel saka an du thu sam ang nge in kan zuk bel sakani an motor sang sang ma hian silvela te ni khatianga alphabet te ka chu ho ang hi sil han phu vel te hian kau trim triam ti ang vel te hi awm du em awang hianin tun lai hian an ron ti hmu tariawa ke ni khoi ang chi hi ti hian voi khata hei print vekania sahar ang chi kan ti khan ppf sarang kan ti ang khan print vekania chu chu kan bela hei tuna po hian department motor an lak chu tharania chu hei po hi chu tiang chi chuan adu wangin hei print vek voile khata bel vek khani ta ni chu wangin kau triam ang chi khok mai tur ang chi kha om don talo ta ti na ni chu chuan heng thalak ho te hi kan ron da zoi hei lir thei chei du tan idea nei nan katia i chi sang hei hetiang hian kan khoi thei dan ang chi ho te kha kan ron da tel ve zok dua kara hian tiang ang chi te khian in o ron chei du hi om thin se ti hi kan chak ve thin ani du anga han suwa sam sak viau hi kan chak thin ama ro chu i rang lu tuk lo te hin lo du thin awang hian an mani du dan te hi baka kan lo dalal em thin awang hian in tiang a ron chei tur ang chi te hi an om se o ti hi kan lo eat ve thin ani vairam lama te chuan hei mo an sat an uar to ni ti kha kan an soi du pa ni sela chu wangin in lir thei te kha engemaw mit la tak ang chia chei in du ni po khanin mi china kan on ti lan ang khanin khati ang khanin kan khoi ve thei vek to ni heta aizola nge hian khoi thei na om to ni ti kha kan ron puang chuak tu a kan ron sai du tel bok ani chu tun ma chuan kan an entry na ramdang ti ang hi kan ot viawa i kan chak then kan en ringot meya a then khat truck driver ho hi chei nuam ti pol an ni a tun ma deuh kha chuan in go ti a te kan tlan thla mei thina an tia mara chu kha tiang tlan thla ngai to lo khan i heta hypercut aizola kan chei sak ve thei vek to a material hi kan hmu thei a chuan thaber ber hi kan hmang ve a chu wang chuan ron kal ula YouTube pa khian kan description ate khi tiang kan phone number and kim kan da vek to thowa khata tang khan miron pe pop the ni comment si achang phei chuan lo en man lo te kan nei thina wang hian phone number kan da vek thowa kha lo hai chukula khata tang khan miron pe pop zel mai ula kan WhatsApp vek boka ti chuanin aman chung chang te i khoi dan tur chung chang te kan
kan in hrilh vek thei ni tih kha an sawi duh ni setin tun lai chuanin an sawi le duh chu pa ho te pavalai ang chi hetiang motor nei ho hian an rawn uar tak em a chu a rang hi an nei thin ani hei kan kong te kan hmun hma te hian a zir lo vai motor han tai ran duh ang chi hnim khati ang chi te lo tam awang hian rang neuh tin parking ah te pawh tih ran neuh hi a lo tam em a chung te chu rawng han kah dawn hianin a to sia an tia rawng kah ngai lo hian a rang hi nalh deuhin kan lo hliahkhuh sak thin ani sum in sen teuh ngai lem lo khan chung te pawh chu tunah hianin an rawn in tih hmuh thar em bawk a chuan hei hetah hian empty hi full in kan khawih dawn a chuan michina kan rawn tih lan zawk kha bumper hi tunlai car chhuak thar hi a bumper hi a grey te silver te hi rawn ni thina a dum hin duh thin ani chung bumper ho chu an rawn dah thina kan khawih sak thin ani mahse hau tak khawp mai a bumper khawih hi maro chu entinan motor dum emaw var nei te hianin a bumper hi silver vut te a grey te rawn nih thin awang hian a dum hin duh thina hei tunah pawh hian hei hetlai hei heng rawn silver te hi kan tih dum sak vek dawn ni kan rep sak vek dawn a glossy black in a tle ang chi khan maw a dum tle zawk kan tih ang khan hei hetlai a rawn kal ang chi rawng te hi kan tih dum sak dawn a chuan heti ang duh tan pawh hian kan lo khawih sak vek thei cheu ni hei tunah hian kan tih dum sak tawh a hei kan rawn la zuai a nge aw a tiang lai chauh duh ang chi tan pawh khan a rawn kal vek thei lo khawih sak zel ang cheu tih kha kan an sawi duh ani chuan heng hi chu khodanga thon tur ani tian rawn order tawp a keinin design chumi lem ang chuan ka duh an tia design kan lo siam tawp a kan lo siam saka ti khan kan thona hitlai pawh khi puti kan tahna kha ni khi ti khian kan hliahkhuh dei mai ni a khuar a bonnet khi maw chuan hei empty kha kan an zo fel ta heng te pawh nalh leh khawp mai a kan nau te pawh hian thla hi an lak pui ve thin ni nalh hin ti ve thei lutuk an ni te pawh hian empty kan chei zo leh tawh a thla kan an lak pui zuai ve a ke ni te pawh hian mani kut hnu ngei tia thla an lak pui a thlalak han dah te hi a tha kan ti a chuan heng te pawh hi king ang neuh avara inziak hi a duh vek awangin rep kan printel veka kan printel sa kha side cover ah hian ti hianin kan rep sak le ta ni bike ah khan maw hei hian thla kan an la kual anga heng te pawh hi ti hian mahni duh ang mahni fanu thlalak te pawh thei a mahni bial nu bial pa thlalak te pawh chuang kai tir vek thei ni hei mahni nu leh pa te boral tawh hriat reng nan te pawh then chuan visor ah te non tih tir thina khatiang te pawh khan lang kulh si lo ron lang riai ang chi te pawh khan kan siam thei vek ani lang kulh a mi hmu tana duh lang sar kulh duh lem lo tan pawh khanin kan tih sak vek thei ni lang riai ang chi te pawh khan so tlai sawn hmunga puti ta tawh sa nia a tauh khem na ania sawng te pawh satia dah ringot sa chuanin a mawi lo ani amar chu so kan khuh mawi vek dawn design kan an siam a cheina nipa formin heta fender atang hian design kan an kal thak tir anga chuan khami a phuti tah lai zong kha kan hliahkhuh vek tawh mai dawn ni rawng kah lampang an tuman zawta lo to sia keinin hei ti hian man takin ki bo vek mai ni ti hian design CMC in kan an chei chhuah sak le zeuh mai a khatiang motor rang nei tang kha chuanin ron kal zel kha a fu in a fin thlak ber dawn ani hei tuna pawh an en ula khatiang khuar phuti tahna kha awm tawh alang tawh lo hrim ani khi ti khian mawi takin a chhuak ta dei mai ni heng te hi kan rawn tih lan na chan chu tiang
du le mamo deuh in lo om thina chung te chuan in lo hriat thiam thei nan kan tia video hi ran siam zelani hei o ti hian design a kha kal ta deya hliahkhuh ta deya mawi em mai si in chuan hetah hian CRF kit te pawh an rawn order a chumi rawng chuan ka duh an tia a rawng an duh tur ang te hi kan an zawng chhuak phawt a kan an thlan tir phawt thin a chumi zawh chuan design kan an design sak leh vek a chumi zawh chuan a set hian kan an print a tikhanin an rawn lam mai a awal sam em ani chuan hetah hian kapu hi a duh common lo riau mai hetlaia chrome kit kan tih ho khami backlight te light ho cover tu kha khi carbon fiber ji ang khan rep vek ka du tia hei an rep sak veka a mawi dangdai riau mai heng te pawh hi in tih hmuh chi takani car chei ngai na te khatiang tan chuan ngai tu na in lo seng na sa hi kati thin khop mai heng te hi ke ni chuan an la ngai tu chuak chuang mia lawa hei ti hian adu da na ron se hei tiang kan lo ti saka khi ti mawi ta riau mai ni ni hi adu common lo ve hrim hrim a hma khian urdu tawngin thil zia ka du tia in god we trust ti kha urdu tawngin ziak le tlat mai ni hei te pawh hi common lo le khop mai tunah hian hei kan han rep zawh tawh carbon fiber anga khami silver tlevung ang kha ani ta hemi a cover a hi chrome ang chi kha nia maro chu carbon fiber ang chi khanin kan rep sak veka chu kan an bel sak ta khi ti hian mawi dangdai le em mai ni karon la kual zel chinang hnung lam te pawh analin ti ve ka ring ani hei chu maw hitiang kher lo pawh khian design chi hrang hrang ang te pawh khan a ti thei nia chung te pawh chu ngai tu na lo sen malmal thei ni en tu tan chuan hei hnung lam pawh hei ti hian a rawn lang ta a hei ti hian ru ka zia nei ang khanin kan han rep sak veka ti hian bel sak le veka mawi ta riau mai ni hei te hi common lo lu tu put in ang thup kha chu du lo ania nge bus te pawh hei ti hian kota an rawn ding mai a sang control te pawh khi hmalama chunglam le hnuai lama kan an bel sak zela kan soi ang khan sang control te kan ti tlawm ania rong kal te u a tha chi tin te ti ho te kha in chunga ni sensa tor ngai lovin dai hlim nuam taka lo bel kan nu line lo bel sak zelang cheu